kan hmuh lai mek hi Tremor Summer ani a Tampa Florida khwasa a mi rugbo tha le pawng sual tum wangin thu buai nei a korda thu buai rel fel turin in lan ani police ten thil hlen dan an soina chuan Summer chu nupui hlui Aliasa fapa metheu ina chuanin alu chila anupui hlui Aliasa chu chemte in baya pawng sual le tha chu atuma ma se thatta lo chuan mun pakhata hruai ta zawka voi tam taka sei sa in apawng sual zui bokani he thila hlen ma dei to hian Summer chu police telama tangpon anupui Aliasa hlata om turin ordar pe galo ni to a ma se chu thu pek le vona chu a enga ma thok phalo ni mel hle trial nei chung chuan a fanu kum som palimi le anupui hlui Aliasa chu thu zo fian ni a fanu soidan chuan englai poa pa chu anel lo thu le amita en chang ta chuan khoina duna ril ru pu thin ni in a hria hun rei fe trial an nei nu chuan jury chuan Summer chu pu na zong zonga adik lo na an hai lang ta a tanin lama hun mang to turin thu to pasiam ta ani court chunga chuan alan dan le a mela tang chuan in chirna le zamna pakhat ma anei lo ti chu a chiang hle just a chuan Aliasa chu an palhui Summer chu achunga ache dan ten om tak le thil hlen dan fin fian statement chu soi chuak turin an din tira hun masalama anu lo ti rom thin ziate a thil ti le a kalna hmuna pianga alo in rol thin thu ti a soya chutian palhui atang tur chu alom zia court chunga chuna soi chuak hiala Summer chuan anu na lo ti rom zia chu soin achunga che dan wangin trauma nei hial thu chu a soi chuaka atina thei to lo no huna anda tur chu a hlim let ling jok hle ne thilmak deuh mai chu trial nei chung hian Summer chuan thukam khat po chak chuak lawa angai thlatop hi ne a hmel lelan dana chuan ala zam lo hle ti chu a hriat thai dan bo china te nom tak kan ngai thlak chhun zom leang Jake Patterson kumsom ni pathum mi hian engwangin nge kumsom pathum upa mai chanau pang ruk bo nuwa anu le pa tha zui kher Jake Patterson hi Wisconsin a cheng ani a sang ni som pariat October ni som panga khan omna state Wisconsin song hing dot thai khop poilian thama khoi ne Jake hian James le Dennis Close te in chu roka rong taka ka hlum nuwa an fanu kumsom pathum upa Jamie Close chu robo bokane Wisconsin a Gorgona cabin te takte tu ma tlo po vak lo na hmuna ni somret pariat chunga khong beta van nei thlak takin Jamie chu January ni som sang ni som pakwa chuan atlan chuak ta hlau mai prosecutor te chuan hren be ni laya Jamie kumsom pathum le ka upa chuan engang har sat na nge tora apal tlang thin ti an ra chuak bokane Jake chuan a khum hnoi chep le rim chetaka chuna ria tir thina aril ru le taksa khoi chazongin a ngai sa thin boka in leng le thina nei ni khuain a khum hnoi chep taka chuan a tombo tir thina ne Jake chuan a kabina chhuwa san lok hlanin Jamie chu tlan chuaka arang thayang berin a omna tang hnai ber in pakhata chuan tranpuina ngen ta ngala ne Jamie chuan a thil ton le chunga thil hleng chu soi chuaka chukit na parina a chunga thil tira phlak zeta chu soi chuaka chu kabina kir le chu thit loka hre thu a soi Jake Patterson chu a thil ti suala chuan thil pahnia charge siam sakani a pakhata chuan tumwang renga tual that first degree murder anem nge ni a pahni na chuan kumtling lo no pangruk bo chung changa ani Jake chuan a thil ti chu dik lo zia pum ve thlapa a in chhir hle ti chu a thu soi tang chu ra hriat thai sang ni som pakwa me ni som ni pali ni chuan just chuan Jake Patterson chung changa ro rel na chu ti top ta a Jake chu mi pahni tha wangin kumsom nga chung tang tura ti ani a aruk bo nuwa mai chano pang nun na ti chia sak veka wangin kumsom le dang tang tura ti ni in atan hun chung hian pero la chho phal sakani don lo bokane
court chunga a chungchang ro ren la thu top jasina soilai chuan Jake Patterson chu lau thawng ang pun om lova anun chu beidon mel hle midang ang lo takin Jake chu an thupa choina sa a in chhir thu chu tirivena sa hle a ma se ani tur ang ani to a hremna chu dan bo chhiata tar ani miau si a chu thila ti chan tak chu Jake chu an soi chuak du mi lo maya chu wang chona hremna tur ti nep sak thei ani lova angai dam dil na po chu just thin lunga chona thokna lem lo hle a dot le mi hian atuar tu chung te ngai dam dil na chang hrami lo mai Stuart Campbell chu tuna kan mu mek mei chano pang kum som panga upa Daniel Jos pate a hi ani a ma se pate ani na angin a khosa lo nge tu man Campbell ang hi chu pate taran I than lo Campbell hi a pate ni mai lovin ama en kol tu berane sang ni pakhat kum khan Daniel chu East Tilbury Essex a chuan abawa thlatam fen zon nuwa police ta chuan a stalking varathisen kaile a lip gloss an mu chuaka chumi tang chuan a DNA chuan nei thei ta ane investigation chu police ta chuan an kalpui zela a topa chuan Campbell chu a thil tian hai lang ta a an chuina chuan prosecutor ta chuan Campbell chuan a tunu chu a I thina khoilo tum thin ti ta chu an tha chuak le zela atunu laka chuan ril rumul takalo pothin thu chu an tha chuak ane Campbell chuan atunu chu aruk bo main thlatam takalo in bu sei lok thu chu asoya police ten Campbell computer an check zat chu thil tenom tak main hu chuak ta a computer a chuan Daniel no pan lai dawa a thala kalo om chak maya a iet na le lo a chil na chu alo wa vai pui rei hle to ti chu a hriat ani a thil ti tenom tak le rap thlak tak hriat chhuwa vek ani hnu chuan Campbell chu man ani ta ani Campbell chu in ruk bo le tual tha thu boya thim lo chan tir ani a trial nei chung po chuan ama dodal na evidence thalom boka Campbell chuan thim thu soi tu renga nei lo dan bo chiana pahnia thim lo chan tir ni in Daniel Jos a tha wangin atlem bera kum som ni chuang atang dona court chunga chuan a mela zamna le in chirna reng ala lang lava a thil ti ani lo thu chu a soina sa hle a court ro rel na chu a soi sel na sa hle ane tuna kan hu lai me khi Michael Wetani a kum somnga pakhat mi ni in Texas khole tuine ani hian mai chano pang pakhat kumriat mi lek chu anu ko da traina lak sakane sang ni som pakwa mei thla thil thlengani a an school ka line ruk bo mang chuan hun ram chang jogin alo hel reng maya wet hian no pang ruk lai chu CCTV a chiang takena langa akar chunga chuan anor luta chumi hnu chuan atan bo puita ane report an don angin police ta chuan an han zui ngal roka nasa takin chu no pang ruk bo mang chu mu nge tum chuan an han dap ngala a bawa tanga dar kariat nuwa ama chawin chu mai chano pang chu hotel pakhat Texas a Fort Worth an tia chuan an va mu chuak ta ane police ta chuan hroibo na man kar po chu hotel building naya churan mu chuak ta boka dar kar tlema liam le hnu chuan hotel room danga chuan Michael Webb po chu an man thei ta ane Webb chu in ruk bo thu boya manani a interrogation room a chuan a thil sual ti dan le a che dan kim chang chu zo chuani in FBI ten dar kar khat chuan kom hnu chuan a sual in puang ta hal veka court lama tran nei tura in lan kherangai talawa evidence chuan a ruk bo hnuwa apong sualin a ngai sa ti ti chianga Michael Webb chu chung zong zonga chuan thiam lo chan tir niin sang ni som poko October thlalawin her chua chuan pero la chua phalna tel lavin tanin lama thon liam anita ne athil ti hi ten omina poi tak zata a phu tok munge turin victim chung telam chuan an du hle he thil thlenga wang hian he mei chano pang kumriat mi lek hian trauma nei pha hiala
atuar tu tan dam chung ser nunga siam sak tur hi poi tak zetani web hian code ro rel na chu a ma chhon kher lawa a chan chu interrogative ruba a thil ti sualin puan ngal vek wangani chutiang code trial kalpui lawa an tan tir chu ti diglo le ti suala thunei tu te chu pu leta alung oi lo hle ma se in chirna le poi ti na eng malan tir du hau lo maya anun siam that nan bar chung chu a thatok view tura an ngai ne dan bo chhina te nom tak le mi zong zong mak ti chu kumsom pako upa Anthony Rodriguez hian a titlat mai tuna kan hmu mek hi Anthony Matthew Rodriguez ani a ani po hi a thil ti te nom tak hailan ani hnuwa korta chung thu rel turin na in lan ani chung a thil ti sual te nom tak tak an hailan te chu in khoiluina pawng sual in ruk bo le in rok te ani a hun masalama po alo om thadu lo viau maya an veng chunga po loka palu chuak zing hle thil ho te te atangin sual lian taka khoi chhota ani mel hle a trial nei ani chung chuan jury chuan Anthony thil ti sual zong zong chu hai lang ta veka in suam in ruk le in pawng sual te chu atuar tu tan chuan thil rap thlak takatlinga chutiang ti du mihring chu khoi khatlanga po mihnok sakan tling zelani he khesa tuar tu chu huai sen takin a statement te chu court a chuan din chhuapui tura ti ani a adik na chu au chhuapuin a thil soi chuan rerigo chu thiam lo chan tir ta ani hetiang mi hlom hi chu zalen takan om chung chuan khoi mun po hi ral mong thei tak tak don lawa chu wang chuan bar chunga hun hmang se kan vai dan a tha zawk ngiang